Vawiin pawh Pathian thuin rinna kawngah tha i han la thar leh teh ang aw. Kan hriat fo tawh a nih ka ring a, amaherawh chu i han ngaithla nawn leh teh ang aw. Bible chang lar tak kan chhiar ange. Mathaia chanchin tha, Mathaia ziak bunga chang 14, 15, 16 kan chhiar ange. Khawvel eng in ni e. Tlang chhip a khaw awm chu thu ruk thei a ni lo. Miin khawn var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo. A dahna hmunah an dah zawk thin. Tichuan inchhunga mi zawng zawng a eng thin. Chuti chu chutiang bawkin in eng chu mi mithmuhin eng rawh se. Chuti chuan in thil tih that te an hmu ang a, in Pa vana mi an chawi mawi thei ang. Chuti chuan in thil tih that te an hmu ang a, in Pa vana mi an chawi mawi thei ang. Lalpa ropui rawh se. Pathian thute hi a ropuiin mihring nun chawmtu, kan chak loh laia kan chakna, kal ngaihna kan hriat loh laia kawng min kawhhmuhtu, min entu a ni fo thin a ni. Chuvangin vawiin ni te pawh hi i han ngaihtuah teh ang aw. Khawvel eng in ni a ropui hle mai. Khawvel eng in ni han tih chuanin khawvel pum pui hi a zau khawp mai a. Nimahsela chu khawvel pum pui en thei tur chuan kei hi enge maw ka nih le? Nang hi enge maw i nih le? Ka hriatna te a tlem si, ka hmuhna te a zim si, ah ka experience lah a tlem si, mite hriat ang pawh ka hre ve lo. Nimahse Lalpan a duh ve tlat che. Lalpan a rawngbawlna chhungah dah a phal ve tlat che hi mak tiraw. Pathianin a mite a tlan theihna tura kawng atana hmanrua atana a hmang ve duh che hi a mak tiraw? Mak hi ka inti hrin. Mite ang mi tam tak fing tak tak te an awm a, remhre tak tak, hausa tak tak, hmel tha tak tak an awm a. A hmel tha tha te thlan tur ni se chuanin nang i tel ang em? Kei ka tel ve ang em le? Mi hausa sa thlang mi hausa sa chu eng tur ni sela chuan i hausat a ina pha ve ang le? Ngawi teh, Pathian hian tumah thlei bik a nei lo va, nang pawh a hmang duh che a, kei pawh min hmang duh a. Hei hi ni a ropui em em na chu. Chuvangin tihian han ngaihtuah teh. Pathianin Krista kaltlangin min tlan a, nun min pe a. Pathianin ka mite i ni ngai lo min tih kha Krista zarah chuan Pathian nungfa tiin min ko a. Hmanah chuan Pathian lova nung kha ka ni a, tunah zawng Pathian ngei chu keimah ah a nung tawh si a. Chu mi nun Pathian nun nena vawiin ni i hmang a nih chuan i vawiin ni hi a nuam fo thin. Pathian nena ni tin hun i hman chuan i ni tin hun hi a nuam fo thin. Han ngaihtuah teh aw. Zing i tho hi a hmasa berin han ngaihtuah teh. Lalpa vawiin chu ni thar min pe a. Chuvangin vawiin ni hi nileng in nangmah nen leng dun teh ang. Vawiin ni hi nileng in Lalpa i ropuina min hmuh tir la, i hmel min hmuh tir la, mite tan malsawmna ka nih theih nan min pui rawh. Tiin i tawngtaina bul han tan teh. I vawiin hman chu a nuam ngei ngei ang ka ring. Nimahsela turu a chang chuanin Pathian biak hi chu sawi loh. Aah kan busy lutuk a ni turu. Hna kal a ngai, a thil dang dang tih a ngai. Heng zawng zawng min tih tir thei tu. Min petu Pathian erawh kan theih fo thin. Nimahsela ngaihtuah rawh aw. Lalpa hian a nghak reng che a ni. Nileng in ka va vawikhat tal ka lam lo hawi teh, vawikhat tal min lo be teh ti hi Pathianin a lo nghak reng thin che a ni. Chu chu ngaihtuah rawh. Chuvang chuan lai hmuna Pathian thu kan chhiar te hi khawvel eng in ni e. Pathian chuan i lut i chhuak te, i kalna hmun apiangah i hnathawhna hmunah te pawh ni sela, i thil tih kawng tinrengah hei nang chu eng i ni. Mi tana eng tur i nih kha. Chuvang chuan i eng te kha miin hmu rawh se, a ti thin a ni. Tihian han ngaihtuah teh. A nih leh engtin nge kan eng chu a awm tak le? Tihian min han en la, ka eng chuang lo ti rawh. Enna ka nei lo, khawvel mite pawn enna an nei chuang lo. Nimahsela hei hi ngaihtuah teh. Zan a lo ni a, thla a lo lang chhuak a, thla full moon a rawn ni a, a mawi em em a, a nuam em em a. Mihring thinlung hi a ti nuam, a ti harh sawng sawng mai a ni ber. Lunglen mi tan chuan lunglen a kai tho va. A hmana kan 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 len rual lung duh te, hun liam tawh hnua kan thian te, kan naupan lai te min ti hre chhuak a. Chu thla engmaw tak chuan thinlung hi a fan thin a ni ber. Hlimna, Aw thla eng hnuaiah i han zai ho teh u, an ti a. Guitar an han la a, an han zai ho, a nuam em em a ni. Chu zan thla eng chu a tawp ang tih hi hlauhawm thin a ni tawh. A eng a a eng mawina chuan mihring thinlung a tilawm thin. Nimahse ngaihtuah teh. Sathla khian tiraw an sawi in hre fo ang a. Thla khian amah in enna a nei hauh lo va, entu a nei a ni tiraw. Entu chu ni khi a ni a. Ni hi chhunah a rawn lang chhuak a, chuanin hun a kal zel a, a liam zel. Tlai lamah chuanin min liam san ta emaw kan ti a. A hnathawh tur a thulh chuang lo reng reng tawh. Nang leh kei hlimna min pe turin zanah thla chu a han kah chho a. A kah enna chuan ni atanga ni eng atanga thla rawn kal a, thla atanga ni eng reflection, thla eng rawn awm ta chu a mawi em em a ni. A nuam em em, a hahdam a ni rawh. Chu thla chuan enna nei lo mah sela, ni in a en a, ni in a eng a pe chhuak a, chu ni eng atang chuan thla eng kan lo hmu ta a ni. Simple deuhin han ngaihtuah teh. Nang leh kei pawh hi kan eng phut phut lo tiraw? Eng tak chu khawiah nge a awm tak le? A eng, a eng chu khawvel eng, mihringna eng kan hmuh ang tak tak hi chu tumah an awm lo tiraw? Amah erawh chu hei ngaihtuah teh. Thla pawh amahin enna a nei lo va. Ni enna ringin a eng chhuak ang hian nang leh kei pawhin enna tak. keimahniah kan nei lo ve. Amaherawhchu, Krista engna chu kan ring a, chu Krista eng chu keimahni atanga rawn reflect chhuakin, keimahni atanga rawn eng chhuakin miten chu chu an lo hlimpui thin tur hi a lo ni. I ngaihtuah ngai em? Keimahin eng ka nei si lova ka eng chhuak thei lo i ti mai thei e. Thla khian amahin eng a nei lo. Amaherawhchu eng chu a chhuah thin a ni tiraw? Enna chu ka nei, keimah tak erawh chu eng ka ni lo. Eng tu enna kha a rawn eng chhuak thin a ni tiraw? A ropui khawp mai. Chutichuan engtinge kan ti ang le? In eng chumi mithmuhin eng rawh se, a rawn ti ta a ni. A rawn sawi fiah nan hei hi a rawn sawi a, Mi inkhawn var halin hrai hnuaiah a dah ngai lo, a dahna hmunah a dah thin. Aaa. Engtin kan ti ang? Mi inkhawn var a hal a, tehkhin danah hei hi Hei lo en la, hei khawn var lo ni ta se, rawh i rilru khan lo ngaihtuah mai mai la. Hei khawn var ni ta se, hei hi hrei lo ni ta se. Chu khawn var chu ka lo hal ve a, a eng chhuak chu hreiin ka khuh leh ta hrei hnuaiah. Chutichuan enge i hmuh tak le? Eng chu i hmu tawh lo va, khawnvar chu i hmu tawh lo va, a khuhna hrai i hmu zawk a ni. Chutiang deuh chuan han mitthla teh. In eng chu mi mithmuhin eng rawh se, a rawn sawi fiah nan mi in khawnvar halin hrai hnuaiah an dah ngai lo. A dahna hmunah an dah zawk thin. Tichuan, inchhunga mi zawng zawng a en thin. Tiraw? Le, han ngaihtuah teh. Hraiin hrai hnuaiah an dah ngai lo a tih taka hi kan ngaihtuah tur chu ni ta a ni. Hrai hnuaiah khawnvar kan hal a, inchhunga awm zawng zawng te tan enna mawi tak pe chhuak turin khawnvar chu kan nei a. Amah erawh chu hraiin kan khuh leh ta daih a, inchhung mite an hlim thei angem le? A teuh lo tawh. Tihian han ngaihtuah teh. Lal Isua eng chu keimah nia a awm ngei a, a chhan chu engmaw Bible in min hrilh tlat a lo. A thu in nangmah nia he in he lei in taksa hi Pathian in, Pathian temple a ni tiin min hrilh a lo. Chuvang chuan keimah nia hian Pathian thlarau chu a awm a, chu thlarau chu enna pe chhuaktu eng chu a lo ni tih hi. Chuti a nih chuan kan eng chu engin nge hliah fo thin tih hi i ngaihtuah ngai em? Ngaihtuah loh chuanin chhiar liam puat chuanin tiraw kan tan pawh ni chuang lo, mahrawh chu han ngaihtuah teh. Mi inkhawnvar halin hrei hnuaiah a dah ngai lo. Pathian thlarau, Krista nun kan nei a, Krista thianghlimna, Krista mawina, Krista enna, Krista thatna leh felna ngilneihna keimahniah a awm a. Amah erawh chu engin nge hliah thin fo le? tih chuan chu hraia chu eng hrai nge ni ta ang le? ti ta ila. Ti hian ka ngaihtuah teh. Chu hrai Pathian ina Krista eng rawn hliah khuh thintu, keimahni atanga eng chhuak tur, parvul tur rawn hliah khuh thintu chu keimahni tisa chakna te, rawn duhamna te, mi itsikna te, Mahni induhtawkna te, mi ngaih mi ngaih theih miah lohna, midang ngeih theih miah lohna te, ro mahni chauh dik emaw intihna te, a dang a la tam mai tiraw? Tawngkam thlum em em a chapo ar tiraw? A ngei awm a nia. I ni ve tho tiraw? Keimah pawh ka ni fo. Ka tawngkam chu a tha viau a, amaherawh chu lehlam ka hawi a, sawiselna in a zui thin. Tiraw? Chungte chu ni kan hrai chu ni. Midang aia mahni tha awm ang fe a inngaih tlatna te, midang chu an thatna lai hmu thei miah lo va, an chhiatna lai chu hmu thei em em. Tiraw? Ha, a mak khawp mai. Kan mi huat tawp lei leng hi chu tiraw kan haw em em mai ang tiraw? An tawng chhuak tak. Tawng ve leh nghal a, kan tia tiraw? Thawmhnaw thar deuh an rawn nei a, a inhmeh si lo an ti tiraw? Aaa, mite chungah an tha em em a, an thatna kan hmu reng a, amaherawhchu tih chu a ti ve a, mahse a thatna lai kha kan sawi ai chuan Engtin nge kha thatna kha midangin an huat theih ang tih kha kan ngaihtuah belh thin a ni. Tiraw? Chuan enge lo a la tam mai. Hre ber emaw intihna te, midang eh midang aia mahni thusawi chauh dik ber, tha ber a ngaihtlatna te, Ha, chungte chu kan hrai a ni. Enteh, khawnvar, Lal Isua eng chu keimahni tanga eng a duh thin. Nimahsela Lal Isua chuan hnathawh a duh laiin kan hrai chuan kan khuh thin a lo. Lal Isua chuan keimahni kaltlangin rawn inpuan chhuah te a duh thin a, en chhuah te a duh thin a. Nimahsela kan hrai hian, kan chapona te hian, kan duhamna te hian, kan elrelna te hian, mi kan relna te hian, mi kan hmuhsitna te hian a hliah fo thin. Mi engah mah kan ngaih lohna te hian a hliah khuh fo thin. Chungte chu ni kan hrai ni. Khawvel eng in ni, khawvel eng a nih leh eng tak hi nge kan khawvel niang le? I enna tur khawvel chu eng khawvel nge ni ta ang le? Han ngaihtuah teh, zim deuh hlekin han ngaihtuah teh. Ka enna tur khawvel chu ka chhungkua a ni mai lo mi? Ka chhungkua te hian, kan chhungkaw member te hian Lal Isua enna hi keimah hian kan chhungkuaina an hmuh tur te hi ka lo huh bo thin em le? Nge enna pe chhuak tur ka lo ni? Khawvel hi a zau viau lo a ni tiraw chu tichuan a ni lo leh kan kohhran chhungkua he kohhrana ka lo awmna chhan te hi He hmuna ka lo awm chhan te hi Lalpan min duhna chhan ber chu eng nge? En tur a ni tih te hi ka lo hmuh theih ila. Kan kohhran te hi keimah ina keimah avanga eng tur a nih laiin ka lo a eng chu keiin ka lo hmuh bo thin a lo ni erawh. U leh nau zingah te, chhungkua chen honaah te, thenawm khawveng kan chen honaah te tiraw? Lal Isua eng chuan en chhuah hi a duh lutuk. Thim a awm ve lo amah chuan tiraw? Engkim mai hi a eng a ni. Engkim mai hi a tha a ni. Ka sual viau va amaherawhchu Lalpa hnen ka thlen chu. Ka sual a lo ngaihnawm thin. Han ngaihtuah teh aw, Lal Isua hnen thlenna hi mualphona a ni ngai lo. Mihring chu Lal Isua tel lo hian a mualpho a ni. Keini chu thil kan tihsual palhin kan mualpho a, aa eng emaw thil kan tih dik lovin kan mualpho va, mi nena kan inhauin kan mualpho va, mualphona hi kan ngah lutuk tiraw? Nimahsela ban a thu atanga min zirtir chu eng nge? Mi mihring reng reng hi Lal Isua nun a neih loh chuan, amah Lal Isua a awm loh chuan mi mualpho a ni. Nimahsela en teh, kum 12 thiput nu kha en teh. Kum 12 chhung zawng a mualpho a, a thi put avangin a mualpho a ni tawh. Lal Isua hnen a lo thlen chu a mualphona a reh ta. Chu bakah a han ngaihtuah teh, uire nu kha a uire la ngei kan man an tia, an lo keng a Isua hmaah an rawn dah a. Lal Isua hnenah engtin nge nangin i tih dawn le? Mosia dan chuan mi pahnih thuhretu an awm chuan ten hlum tur a ni, nangin engtin nge i tih le? an ti a. Lal Isua chuan engtin nge a tih? Sual nei loin le hmasa ber rawh se. An inngaihtuah inngaihtuah sual an nei vek a ni ang chuan kal bo ta vek a. Nimahsela, Isua in hmeichhia chu a bia, hmeichhia tuman thiam lo an chantir lo che an ni. Hmeichhia in thil tuman thiam lo min chantir lo, Lalpa Isua in kei pawn thiam lo ka chantir lo a che. Nimahsela kal la tisual leh tawh suh. A va han ropui em tru. Kei pawn thiam lo ka chantir lo a che. Mi bawlhhlawh em em uire nu sual a khat kha mi thianghlim em em sualna nei lo Lal Isua hmaah an rawn hruai ni kha. Engti khawp hian nge a mualpho tiraw? Nimahsela ente Lal Isua i tawh phawt loh chuan Nang chu mualpho i ni reng. Mihring nun hi a mualpho asin. Lal Isua tawh hma zawng chu kha nu kha a mualpho a ni. Lal Isua hnen a rawn thleng hi a mualpho na te. Lal Isuan a rawn hliah lo a, thiam loh ka chantir lo a che. Kal la tisual leh tawh suh. Lal Isua i nei tawh em? Lal Isua i neih tawh chuan kal la tisual leh tawh suh tih hi i chan leh ka chan a ni. Hmana ka awm dan thin kha khatiang ang veka ka awm kha a rem tawh lo. Ka thil tih thin te kha ka tih a rem tawh lo va, ka thil tih ngai loh te kha ka tih a lo tul tawh a, tiraw? Tawngtai inkhawm, Pathian ngaihsak leh a rawngbawl hi ka tih ngai loh thin te a ni a, nimahsela ka tih ngai loh thin te kha ka tih a lo ngai tawh si a. Thatchhiat te leh ruihtheih thil tih te, thu awi loh te, induh tawkna te, chapo mi kha ka lo ni thin a. Nimahsela khan zawng zawng kha Isua ka tawh hnu chuan a rem tawh lo. Kal la tisual leh tawh suh. A ropui em mai tiraw? Unau, Lal Isua i tawk tawh em? Lal Isua i tawh chinah hian i nun a danglam ve em le? Lal Isua neitute nun danglam ngai lo ka hre ngai lo. Lal Isua ka nei tih a nun pangai reng hmana nun ang nung reng kha ka hmu ngai lo. Lal Isua a tawktu apiang an nun a danglam thin a si. A mak lutuk tiraw? In eng chu mi mithmuh in eng rawh se. Lal Isua ka tawh hma zawng khan kei zawng ka lo thim a tiraw? Lal Isua ka lo tawh hnu chauh hian Lal Isua thatna Lal Isua en hian keimah min rawn en a tiraw? Mi in ka nun an en a Pathian an chawimawi tur hi a ni a. Engtinge a hnuaiah a rawn tih kha? Chutichuan in thil tih that te an hmuh ang a, Pathian an chawimawi thei ang. Eng tak hi nge eng chu le? I thil tih that kha a ni. Nangmah ro rova a thatna kha ka ti lo. Lal Isua i neih avanga that i chhuah te hi Lal Isua avanga tha thei i ni a, Chumi thatna rawn chhuak te, Lal Isua avanga mi i hmangaih theih miah loh hmangaihna i lantir te, Lal Isua i neih avanga i mualpho lai ber pawh a, tiraw, i mualpho lai ber pawh a, Lal Isua i neih avanga tluksan lotu nun kha, kha khan i eng chu tiraw. Lal Isua i nei hma zawnga chapo em em thin a kha Lal Isua i nei chiah chu a rem tawh lo asin. Nimahsela nun hlui anga nunna te hian Lal Isua mawina a hliah fo thin. Mi inkhawn var a hal anga. Hrai hnuaiah ka dah chuan engtin nge a chhung miten a eng an hmuh theih ang? Eng hi maw ka hrai le? Ka hrai chu tiraw ka nun hlui anga ka nun te? Ka ngaihtuah thin fo anga ka ngaihtuah thin te, ka hmuh chak fo thin anga ka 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 hmuh thin te. Tiraw? Hmanah chuan thenawm pa kha ka haw lutuk asin. Tunah pawh huatna chance a awm chuan ka la haw reng. Nimahsela Isua hnen ka lo thlen hian ngawi teh i haw thei tawh lo asin. I bul velah engah mah i ngaih loh thin kha Lal Isua i neih chinah chuan khatiang kha a rem tawh lo asin. Tiraw? I nun duh duh anga i hman thin tiraw? Ka hman thin kha Lal Isua ka tawh hnuah chuan a rem tawh lo asin. Tiraw? Ka tih thin te ka tih a rem tawh lo a, ka tih ngai lo te ka tih a lo tul ta, hla siamtuin a tih ang kha. Tiraw? In eng chu mi mit hmuh in eng dawn se. Chutichuan in thil tih that te hi an hmu ang a, miin pa an chawimawi thei ang. Nangmah avanga miin pa an chawimawi hi Lal Isua duh zawng a ni. Tiraw? Chuvang chuan ngaihtuah teh. In eng chu mi mit hmuh in eng rawh se. Chutichuan in thil tih that an hmu ang a. In pa vana mi an chawimawi thei ang. Han ngaihtuah teh. Kan eng chu Lal Isua keimahni ah in eng emaw in eng nangmah kha eng chu i ni lo. Mi in ti hian ti ta se, in chem in lo hawh teh ti ta se ka. Nangmah kha chem chu i ni lo tiraw? Chem chu i nei a ni. In chem a tih chuan nangmah kha chem i ni lo a, chem neitu i ni. In eng a tih chuan nangmah kha eng i ni lo a, eng neitu i lo ni. Lal Isua neitu i ni a, Lal Isuan a nei let che a, kan innei let a nih chu. Tiraw, a ropui khawp mai. Sawi zau te pawh chak awm tiraw, nimahse ngaihtuah rawh. Eng hi nge ka eng? Vawinia hian kei hi Lal Isua ringtu ka nih chuan eng tur ka ni. Ka eng te hi ka bul vela mi ten an hmu thei em le? Ka chhungkua ten an hmu thei em le? Ka kohhran ten an hmu thei em le? Ka chi leh kuam ten an hmu thei em? Chu eng chu Lal Isua'n eng turin a duh a. Chutichuan chu eng chu mi in an hmuh hunah in pa vana mi an chawimawi thei ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Lalpa ropui rawh se.